tunchuma chuan meiche pakhat Marlene Ochowai chunga poi khoina rap thlak tak thleng chanchin kan ngai thlau don ani Marlene hi kumsang khasakwa sumkwa pakwa November ni somparuka Des Moines County Iowa khwa alo pianga anule pati chu Raquel le Arnold Forte annia Marlene hian nucha pakhat anei bokani achungchang hi chuizui tur atam lo hle maya achung tele a chan chari soidan chuan lekha thiam thei tak mi ania atai ma hle boka ama hi meche mel thatak ani baka chung kwa ada poimo thin hle ni in an soyani abial pa Giovanni Lopez chu pasalata na neya an pani hian lerol hlema changa in ngai zong ni in kumnau pangte ani lain anin neya Marlene athi hian afapa Joshua Lopez kumthum milek chu abaural sanani kumsan hi sompakwa chuan Marlene chuan anfa pani na tur apai meka meni som kumsang ni sompakwa chu anei hun tura anruatani heti hun la hian Marlene le apasalte chu Chicago khubulloka chuan an khosa a Marlene chu zirnate la chonzomin apasal Giovanni po chu achung ko chomnan na thokin achuak ve thin boka inchung khora naupang nei to pho chuan nu kher ne lo poin naupang enkol hau tak ziale mo phorna san zia chu kan she chawinarin oma heti lai po hian Marlene chung kwa chu an khosave chok chok ania Marlene chuan Facebook lama chuan group pakhat a mu chhuak lo maya chu group mu chhuak chu nu naupum lai tele naupum mai turte nau enkol lama thilpoi mo inshil ton nan bera an manania he group hi group lian thamve ta kania mi sang thum zani lai mai an omani Marlene chuan a group join thar chu fu ati hle maya achan po mithil phal tam tak anom china chung mithil phal tak tak le chuan nautelom zong baka thilchangkai tak tak entirnan naute norna ti te chu midang adule mamo te hena an pe china ni March kumsang ni sompakwa chuan Marlene chuan chu Facebook group a chuan thu a posta a athu posa chuan naute mi pa me thla nei mai turania naute thil amamo don hleya poisa an nei lo zate chu soilangin ama zirlai mai ani bok sia fapa kumthum mi anei bok nen andin munchia zate soilangin ngenna asiam tangut mai ani heta hian meche pakhat aming Clarissa Figora chu alo langta a Clarissa chuan Marlene thu post chu changle tin comment lama chuan fapa anei ve thau thu le naute mi pa thomno pek tur anei thu te chu aron shilta a chungte chu Marlene chuan ina aron lamai thei chuan a thlona a pek tur thu alo shila chu thu chu Marlene chuan a sha chuan alom hle maya vanei ain te hle ani an address te chu in shilin private chat lama te chuan anin beta a Clarissa chuan fapa anei ve thau baka ani po chu mei thla a nau nei ve thur thau ani thu te chu Marlene chu a shila an pani chuan in anna an nga dun hle ni te puin alangani an rel dan chuan April ni khatuk chuan Marlene chu Clarissa ina chuan kalin chung no pang thomno te chu alamanga hole ngal mai turin amai ro chu Marlene chuan Clarissa ruang mana siam te nom le rap thak tak chu a che der silawa kumsomli paruk mi Clarissa in soidan chuan ama hi rai mekin mei thla a nau nei turania Clarissa hian fa pari la ya nei towa kumsomni palimi deseri le phir me chha baka fapa kumsomni mi gender te anei bokani vandoi thak takin kumsang hi somparia chuan Clarissa chuan a fapa gender chu achan hlo maya thosia dana chuan gender hi lungphu chola thiani Clarissa chuan a fapa chan hu chang hian Facebooka nu hau omna timayang he group hi a join veta a join nu hian a theina pianga chuan a rai thule ultrasound thalak te baka mipa ani thu chu a post cham maya he group a nge po hian meithla borvela naw nei torangin ain soiboka a fapa chu a minga gender a phwa tur thute a u ming angche ani tur thute a soibokani heta thilmak tak pakhat chu Clarissa chuan fapa a chingdon ni kha nain soisia chutiang ani si chuan engwangin nge Marlene kha amamo ve thau tur thomno de chu a pek tak niang thil ni thei omang ber tur chu Clarissa chuan naude thomno alei hnem lutuka momo lo tur alo tam le sia midang apetamayamo
ama chuan nau apai tak tak lo po ani thei ani Clarissa chu alo rai lo nge ya ama she tu to phote hena chuan arai ngei ti chu rin tir alo tum reng zok hi alo ni ya chutia dot manga arai anga a thedar nu chuan thlakon nu mei thla chuan a dot soi ti oyom nan chuan engemo atia ngai don ti a she chiang hle ya arwa manate ti hlo tling tura puitur hian a fanu kumsom ni palimi dezari po chu ai nam hnoi ve bokani kumsang hi som pakwa April ni khata law ni chuan Marlen le Clarissa te chuan in mu chu an tum tange ya Clarissa chuan Marlen chu anina kal mai turin atia Clarissa chu heti hunla hian amanu te in hnuaya khosame kani ya aeng po chu ni se helai mun hi anin hmu na tura Clarissa shil na mun chu ani miau se ya an ro manang chuan hemini hian Clarissa fanu dezari po chu ina chuan aum ve ya Clarissa chuan afanu chu Marlini tha mai baka anau te chu apuma changa lak chhuana tura puiturin ange na ni hetia ti chan chu Marlini nau te chu zai chho a nau te chu afa anga pumatumani hethil rap thak tak hi mishing pa ngai tan chuan ti chi po ani lawa police mo thoche tu sang zo ke motal hena chuan kan shil shia zok ari no mani mase Clarissa fanu dezari chuan chutyang chuan tilavin anu chu athural pui hlo zok sia hemini hian mi pakhat omve oma chu Clarissa bialpa kumsom lemi Peter Bobekani omzia chu ina chuan mi pathum anom ti na ni Marlen chu April ni khat chu hnolam chuan Clarissa ina chuan vanei indi tak chuan nauta thom hno lam tur chuan awa thleng ta a theleng kim chu atir chuan apa ngai veka Marlen chu chutkhom na pindana chuan chuin inalo omte nen chuan an ti tia reilo te nu a chuan Clarissa belpa Peter chuan Clarissa te nu fa che zia chu mak ati chandriawa Peter hian ro manna te nom tak hi a shiat puyam ti shiat ane lawa amai ro chu thil shiat chian de upathuma na ya chungte chu Clarissa chu arai lawa Marlen zok chu rai porani ya Clarissa le dezari te chuan enge muni tak ro manna an nei ti chuani chutia annu fa che zia a danglamna Peter an hmu chuan dezari chu sitting room atang chuan shwai pengin anin leng chunga chuan thil thalauti antumani vai chuan police ne na a report ngal tur thuin avo beta chumi chuan ti team devin an ro manna chu an chhul tur thu Peter chu an shil ta ni Marlen chuan thil thleng engma chu shive chuang haulovin naute thomhno an pek te chu phur tak chuan a beka chuan ada chamol mola Clarissa te in po chu akal chan ber a hmu hnu chuan a chhuwa santa ni hetia Marleni a chhuwa hnu chuan Clarissa le dezari te chu an nui dun ta chiam maya Peter bula chuan an ro manna siam alo sha chu April Fool ani tin an shilta a Peter chu an bum mai thu an shilani hetian soihnu hian Peter chu ngai thatlo na po anei ta chuang lawa amai ro chu Clarissa le dezari te ro chuan an ro manna chu ti top ngot an tum ve hau lo hunte aloral le hleka karni hnu vel April ni somni pathum chuan Clarissa chuan Marlin chu wabia in naute norna tur stroller anei thu awashila naute momo tur in che khol momo tak Marlin chuan chutyang stroller a thlona donna tur anei chu a phur hlemaya Marlen chuan tlaidar thum vela chuan tlasa ban che thu chu a pasal shilin awa teksa a chau veu thu awa shil bokani hemini vek hian zanlama afapa daycare om chu walam tur ani nge boka mase zana lo thlen chuan Marlin chungte chuan phone call dongin Marlen chuan afapa chu daycare atang chuan alam reng lo ti an lo shila chuta tak chuan Marlin chungte chuan thil dik lawa om ti chu an she thiam ngala police lam an shia tir ta ngalani Marlen chu me chebo satlia ani lawa raipur chunga bo ani tlata achung te chu an mangang hlea karni nu vel meni som vela naw nei mai to turani ya mase nawa nei thleng chuan a thom chu alare vungvung mai se ni heti hunla hian tu mai Marlen ni chunga thil thleng hi an shelawani thil thlen dan chu hetiang hi ni April ni somni pathum khan Marlen chu Clarissa dina chuan akal leya ngai thatak chuan naute stroller lam tur chuan awakalani sitting room a chuan chuin chutia chu chuan abul vela chuve dezari chuan Marlen chu album te lo muin
au nau pa boral ta gender thalak chu alo en pui vela chuti lai tak chuan Clarissa chu an thutna hnunglama changa ron kalin Marlene chu a beita thut maya table shui mang chuan Marlene choka tak chuan a veta thut maya ni Marlene chu lawindang ngalvatin akuzung chang pathum chu shuikara chuan zen chawin a thei top chuan tal chua atum ve ani heta tak hian Clarissa chuan Desiree chu havin ati tur ati lo thua soya chu vele Desiree chuan thil omzia chu shain Marlene kuzung chang chu amalte tein anu Clarissa shui vena chang chuan a phi thak sakta ni akuzung chang ber an phi thak sakta ka chuan Clarissa chuan Marlene ngong chu shui mang chuan minute le changa minute nga vel chu a podrek ta a hemi hnu hian Marlene chu a thoto lawani a thi tin sha tu chuan chauka chemte mang chuan Clarissa le Desiree chuan Marlene pum chu an zai honga anaute pailai chu an lak chwa sakta ni Marlene ruang chu anin hnunglama bolhlobo ma chuan an paita a ruangan da chatnu chuan Clarissa chuan 911 kolin naute minute somliam ta khan a shin thole anaute chu a thok lo wangin enkolna amamo ni hin ava report ta ni ambulance chu reilote alo thlengin Clarissa le naute chu rang takin advocate hospital a chuan an kalpui ta damdoina doctor le nurse ten Clarissa mel an hmurwa chuan mak an ti hle maya a chan po nau nei hlim ang hlul lawani thisen te chu akutle ombor vela te chuan kai ve ma se akonga hnuai lam nausing to photina an neina tur mona te chuan thisen reng reng om tlat lawani chuti rualin vandoi thak takin naute chu a thwakin na a thok reng reng lo ti sha chwa ania heti hunla hian Marlene chungte chuan beisena sang tak nen Marlene chu mole beisena nen chuan hunan mangve mek boka Clarissa le naute chu damdoina engkol anila hian Clarissa fanu Desiree chuan Marlene kar chu lohung thain vengdang daya chuan awa hung ta Marlene phone chu chhoyani palpoa an mani anin nam hnoyani ti an shat lo nan akeng telve zel bokani mase Desiree thil shat lo chu red light camera ti mai motor khaltu tha lo la zel chin camera chu akalna vela chuan a umti renga shelawa police chuan chu thil chu bozoi ngalin Clarissa tena chuan an vakal ta a police ten Clarissa te in an vathlen chuan Desiree chu ina chuan alo oma anu chuan naute anei zo che a tuna chuan damdoina awma wangin zona te chu a chan thailo thuin alo shila heti hunla hian police te hian Desiree man phalna an la nei se lo wangin ti theivak an nei lawa chuta tak chuan an chenom nu chuan Clarissa chu nawa nei zo om velo ka chuan pona naute poma ading laya mu thu police te lo shilwata hei hi Clarissa 911 a call nu lokania a soizel dan chuan Clarissa naute pumlai chu puanvari na intuama Clarissa chuan akutle a t-shirt ma vela te chuan thisena kai hnuang boka amairo chu akonga hnuai lam akikor hak vela chuan thisen an hmulo thute a soiboka an chinom te ngai chalo chuan Clarissa thisen kai hnuanga an hmu hnu chuan thil thleng te chu an zota Clarissa chuan nawa nei zo cha thule naute chu ding chunga ashina wanga akelama chuan thisen akai lo thu a shil bokani chung thil zong zong a thlen hnu kar thum hnu vela chuan Clarissa le abel pa Peter te chuan Marlene naute chu an naute angmaya enkolin an theina pianga naute thalak te chu an post ta china Petera atira an thil tum do veu tu po chu an zinga chuan atil ta hlau zok mayani naute chu a hminga azel tiin an phoa Facebook lama te chuan GoFundMe page te chu siamin an naute neina hospital bill le enkol na delin $US sangkwa chu chanpuina tlingkhom an dunga Peter ngei po chuan po siamin afapa chuan chanpuina amamo takzeta adam chua abe seyom lo ti te in pos asiam hialani aposa thau chuan afapa chu thluak lama har satna nei ani thu te le April ni somni pathum sangni sompakwa pianga ni thu te chu aposa police te chuan Marlene chungten private investigator an roi zara chuan Marlene le Clarissa te Facebook lama anin biakne te chu an she chho chanta a Desiree chuan Marlene kar akhal nge ni ti an she chho zel boka an nu fa chu biak chan nge an tumta a thil pakhat Marlene le Clarissa te in biak na changa langchang nge mem chu
Marlene ni bawni khan Clarissa le Marlene te chu in hmu an tum ngei ti chu ani police te chuan anin biakna chang chuan in hmu an tum ti chu hre chiang hlema se Clarissa chuan Marlene nen chuan April ni somni pathuma chuan anin hmu lo thu chiang takin a hrilh tlat sia heta chang chia hian police te chuan ringlel chho chanin thil dik lo tak chu a ti an she thei ta ni police te chu Safena hospital a chuang kalin DNA sample an la khom ta a heng DNA sample te hi Clarissa le Marlene ni fapa ba ka Marlene ni pasal Giovanni hena changa an la khom ani an DNA test result chang chuan no te chu Clarissa fapa ni lovin Marlene ni pasal Giovanni fa nge yani ti chu finfia ani ta ni heng finfia na result police ten meni saria an nei nu hian Clarissa te in lam chu pan ngalin in an vathen chuan Peter chuan in hnung lama chuan puan hi bridge mangin atify mek an hmuwa Clarissa le Desari te chu abulloka chuan an hmu bokani police te hian heti hunla hian in dap chhuah phalna warren an nei ngal thlapa anin dap chhuah ani nu reilo te a chuan Marlene rong po chu a hma a an da na bul lo bom chunga tho chuan an hmu chhuak ta ni Marlene rong ba ka chuan in chung ti finally bridge tam tak mo ne ya thisen kaina nu ma chu sitting room kalkong le bathroom ate chuan mu ani bokani ruang paina bo ma chuan ama an re hlumna hrui po chu mu telani boka autopsy nei ngal ni in ruang chu Marlene ruang ei ti finfia ani ta ni a chung te chuan police te chuan an thei top an chhualo ni nan soya Marlene pasal Giovanni soidan chuan Marlene bawni khan a bau thu report tura police station a awathlen chuan police te chuan anupui chu mi bau angin case an lo siam sak du lova darkar sari nuwa local le turin an ti thua soini hemi nu hian an chung kwa chuan private investigator an raizui ngala police te chuan mi bau an chui zui rengin an hmel hriat tele mi bau te local photo chinna hmun te chu chui zui masak an ni chin thu an soya an hriat ngai lo le an biak po zen lo mi te in kara chuan in thana le in ruk bauna a thleng zen lo ni hin an soi ve bokani chu wang chuan hian case huila ya po hian Clarissa te in chu an tan mi shang hlak an nia wang chuan an en lo ni in an soya no te chu Marlene fa nge ani ten sha nu chuan Marlene chung te chu an sha tir ta amai ro chu no te chu thlak function lo ani wang chuan koma in a uma June kumsang ni som pakwa chuan abawra zui ta ni Clarissa le afanu Desari te chu first degree murder case or tiran niya evidence atamte lulnen Marlene le afapa tha thuwa chuan an lapha ve na sa hle maya Peter ro chu tol thana apui bom tuwa poniin COVID-19 na wangin an pathum hian an chung thu hi tun thleng poa rel zui ani theilawa jela an chung thu rel hun ngakin an la om me kani doctor te chuan no te hi zai chwa sak lo se chuan no te hrisel pa ngai tak ani tur thu an soyani